Pathian thu thianghlim i ngaithlang u. Thupuan bung hnih chang sawm a tawp lamah khan tawi te Pathian thu i ngaithlang. Thih thlengin rinawmin lo awm rawh tichuan nunna lal lukhum ka peng che. Pathianin a thu kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. Vawinia hian rinawmna tih thupui hmangin Pathian thu han ngaihtuah ho ila ka ti a. Rinawmna tih hi Mizo Kristian te nuna thil pawimawh ber te zing ami niin ka hria a. Kan piantharna te, kan hlimna te a daih rei thei lo fo mai tih te Ngun taka ka ngaihtuah ve a, mawl taka ka ngaihtuahin rinawm kan mamawh zia a lang in ka hria a. Kan piantharna te hi a lem lo va, tin a a dazat pawh ni lo va, a chhia pawh ni lo va, amaherawh chu a tawp thlenga kan rinawm lohna avang a ni tih hi a lang rengin ka hria a. Pawn lam lang a tha ngawt hi ni lo va, Mi hmuh loh pawha that hi a pawimawh khawp mai a, tuma hmuh lova kan nun hi a pawimawh em em a ni. Chuvang chuan Bible a Bible a talent kan hmuh pawh hi rinawm leh rinawm lo tehna a ni a. Talent nga dawngtu kha a lo kal a, talent nga dang a rawn keng ta a. Ka pu nangin talent nga min pek min kawl tir kha en teh, talent nga dang ka rawn dek chhuak E, a rawn ti a. A pu chuan bawi tha leh rinawm i ti tha e, i pu lawmna ah lut rawh, a ti a. Tlem te chunga i rinawm a tam tak chungah ka awm tir ang che, a ti mai a ni. Talent khat dawngtu kha a lo kal ve leh a, Ka pu mi ti kher kher i ni tih ka hria a, i tuh lohna a pawi at thin a, i theh darh lohna a pawi seng thin a, ka hlava i talent kha leiah ka phum a, en teh, i ta ngai kha I hmuh leh tak khi a ti mai ni. Nimahsela chu Bawih chu a pu chuan Bawih sual leh zawm thawpa ka tuh lohna ah pawh ka at maw? Ka tih darh lohna ah pawh ka ka at maw? Chutia hnu sumdawng hnenah ka tangka chu lo pei pun tir tur che a lawm aw le. Bawih thahnem lo pawn lam thimah paih chhuak rawh u a ti a. Rinawm loh rah kha a tuar ve thung a nih chu. Mizo Kristian te zingah tiang ang hi kan awm a ni ngei ang. Thlarau chhe mi, hlimna thlarau thang duang lo tak tak te kan nei hian rinawm lo rah a ni ngei ang tih hi a rinawmin ka hria. Kan Bible chuan thih thlengin rinawmin lo awm rawh tiin a sawi a. Biak inchhung mai ni lovin nun tawp rawt a rawn sawi a. Crusade hlimchhawn emaw, camping hlimchhawn emaw mai ni lovin nun tawp rawt a hi he Pathian thu hian min zirtir chu a ni a. Chuvang chuan Bible hian thi thlenga ama tana rinawm tur hian min duh hi a lo ni reng mai a. Chuvang chuan rinawm hi kan tih tur, kan nih dan tur chu a lo ni a ni tih kha kan rilruah chiang hle sela thain ka hria a. Tin, a dawt lehah chuan kan Pathian hian amah anga awm tura, amah anga rinawm tur hian Pathian hian min duh a ni. Thesalonika thawnkhat bunga chang 24 ah chuan a kotu che u a rinawm a tih pawh a ti bawk ang a ti a. Chuvang chuan Pathian rinawm a nih avangin a mite pawh hi rinawm ve sela min duh a. Mi rinawm lo te tan Pathian hnenah hian a thlen theih lo a ni tih hi kan hriat a pawimawh khawp mai. A lang lamah pawh, a lang lo lamah pawha rinawm turin kan Pathian hian min duh a ni. Tihian insawi ta ila, Josefa laka nuna rinawmna kan hmuh ropui tak mai a awm a. Chu chu Genesis bung 39 bawrah khan kan hmu a. He Josefa nuna kan zir chhuah atana tha hle a, ropui hle a ka hmuh chu rin a rinawmna hi a ni a. Aigupta mi Potifara inah awmin sal a ni a, a pu in a rinawm avangin engkim chu a kutah a dah a. A pu nupui hmeichhia duhawm tak, hmeltha tak a nih a rinawm a. Chu a pu nupui chuan a ngaizawng a ni te ti ta ila. Tah chuan tuma hmuh loh pindan chhungrilah chuan chu Josefa chu a Potifara nupui chuan mutpui atan a lo sawm a ni. A tawi zawngin insawi mai teh ang. Chetsualpui atan, mipat hmeichhiatna hmanpui atan a rawn a lo sawm ta kha a ni a. Nimahsela, kha Josefa kha a pu nupui kha lo mutpui ta sela, lo chetsualpui ta sela, mihring lam atanga thlirna atanga ngaihtuah tur awm chu awm reng a ni. A pu nupui a zei si a, ani tlangval tleirawl duhawm a ni si a, a pu inah a awm ngai si lo va, chance a tha em a ni tiin mi tam tak chuan he Josefa hi kan thiam ngeiin a rinawm a ni. Mahse Josefa chhanna hi a va ropui tehlul em. Josefa chuan he inah hian kei aia lian zawk hi tumah an awm lo va, a nupui nih avangin Nangmah chauh lo chu ka lakah hian engmah ui a nei hek lo. Chutichuan engtin nge he sual lian tak hi tiin Pathian chungah thil ka tihsual thei ang tiin a chhang ta a ni. Chu Josefa nuna a rinawmna a hi Joseph Potifara laka thil tisual niin a inhre lo va, Pathian chunga thil tisual a nih kha a hre zawk tlat a ni. Chuvang chuan vawiin ni-ah hian Zorama Kristian tena thalaite a bik taka kan mamawh a ka hriat chu he mipat hmeichhiatna chunga Lalpa laka rinawm hi a va pawimawh tehlul em. Pathian chungah thil ka tisual thei lo a ti tawp mai ni. Vawiin ni-ah hian mi hmuhah chuan kan tha viau a, mi hmuhah chuan kan tak viau a, mi hmuhah chuan kan mawi viau a ni. Mahse, pawimawh ta chu tuma hmuh lova kan nun min entu Pathian hi a awm reng a ni. Vawiin ni-ah hian tuma hmuh lova ka nun Pathianin a en a nih si chuan ka ngaihzawng lakah a ni emaw, ka nupui, ka pasal laka ka rinawm leh rinawm loh hi Pathian chuan a lo hmu reng mai tih chu a chiang reng mai a. Vawiin ni-ah hian kan ram hian He mipat hmeichhiatna laka rinawm te hi kan va mamawh tehlul em? Josefa ang rinawm hi Zorama ringtute hian kan mamawh ta. Zoram Kohhran hian kan mamawh hle mai tih chu a hriat ta a ni. Heti hian insawi zau lawk ta ila, AIDS dinhmun chungchang te pawh kan department lam ten an rawn sawi a, a chiang thawkhat a ni. Mizoram Kristian ram kan inti a, nimahsela chutih lai chuan drugs avanga positive kai kan tlem zawk ta daih mai te. Mipat hmeichhiatna avanga positive HIV kan ni ta te han ngaihtuah hian vawinia hian Josefa anga rinawm hi Zorama Kohhran hian a mamawh a ni tih chu a lang reng mai. Chuvang chuan vawinia hian thlarau lamah hian engati nge kan than theih reng reng lo? Engvangin nge thala thlarau lamah hian zirtirtu ni awm tak a hi a bul atanga tan hi kan ngaih leh thin kan tih chuan Lalpa laka kan rinawm loh rah a hi kan tel thin a ni. Rinawm rah aiin rinawm loh rah kan tel tam zawk emaw tih tur hi a lo ni ta a. Vawinia hian mi duhawm tak tak te ni mahsela he tawhsual kan tawhna avanga mi duhawm ni thei ta lo, tling ta lo hi eng emaw zat kan awm thei tlat mai. Vawinia hian ka sawi duh chu hei hi a ni a, Josefa anga kan rinawm hian Lalpa Thlarau Thianghlim malsawmna kan dawng dawn a ni. Rinawm rah aiin rinawm loh rah hi kan tel tam zawk kan tih tawh kha. Vawinia hian han ngaihtuah la, i nupui lakah khan i rinawm em? I pasal lakah khan mipat hmeichhiatna i rinawm em? Chu nun chu Pathian thu a ni tih hi kan hriat a pawimawh khawp a ni. Nula tlangvalna kawngah pawh kan kan inkarah mipat hmeichhiatna hian rinawm lohna min thlen fo mai. Vawinia hian heng mipat hmeichhiatna laka Lalpa laka kan inthiar fihlim hi amah Pathian laka kan rinawmna chu a ni ta a ni. Tlemte chungah i rinawm avangin tam tak chungah ka siam ang che. Mi tih dan a lawm tih hi chhiat vek tawh hnua inphat marna mai mai a ni tawh a, a hniak tam lam lam tih rik ngawt te hi Pathian thuah chuan a dik thei reng reng lo a ni. Luka ziakah khan kan hmu a, kawngka zimah chuan lut rawh u, chutah pawh chuan a kal pawh an tlem a ni a ti daih mai a, kawngka zau lamah erawh chuan boralna kawng a ni a, a kal pawh an tam a ti a. Chuvang chuan a kal tam lam, a hniak tam lam a kha a lo dik lo zawk daih mai hi a lo ni a. Chuvang chuan kawngka zimah chuan lut rawh u, Bible in a min tih hi. Chu kawngka zim mi tih loh dan, Lal Isua Krista avanga mi tih loh lam ke kan pen hi a va pawimawh tehlul em. Vawinia hian thalai i ni a. Thalai duhawm tak i ni a, nimahsela he mipat hmeichhiatna avanga mi hmuhsit, mi nuihzat pawh i hlawh a ni maithei. Mahse Isua avang chuan nuihzat chu hlawh mai rawh, zeilo nih pawh hlawh mai rawh, tunlai lo mi nih pawh hi hlawh mai rawh, thih thlengin rinawmin lo awm rawh, tichuan nunna lal lukhum ka peng che, kan Pathian thu hian a ti a ni. A dawt leia kan sawi leh duh chu, Abrahama Abrahama rinawmna hi a ropui hle in ka hria a. Sinar khaw te Elam khaw te lal pali lai mai khan Sodom khu leh Gomorrah khua kha khaw nga ngawt mai kha an rawn run a ni awm e. Sodom leh Gomorrah mite sum zawng zawng leh an ei tur an la a, Lota pawh a sum len an man bawk a. Mi pakhat tlan chhuak hlauh awm khan Abrahama hnenah khan a va zual ko ta a. Abrahama'n a hriat ve leh mi 380, 80 ama hnena mi a awmpuite hruaiin Lota chhan chhuak turin dan khawthlengin an han um ta a. Zankhuain an bei a, hmelma te chu an that a, an hneh ta a. Sum zawng zawng leh Lota leh a mi man dangte nen chuan an chhan chhuak fai ta vek mai a ni. Abrahama te va beih te hian sipai rual sang sing lai an nei ang tih chu a rinawm a. Mi 318 ngawt mai khan an va hneh thei tlat mai hi an va huaisen em? Engatinge an huaisen chu le an dik a ni ang tih kha a rinawm tlat. Mi dik lo tan huai theih pawh ni lova Huaisen theih hi a ni reng reng lo, rinawm loh vang a ni, dawih hi ni. Chuvang chuan Sodom khaw lal khan Abrahama nena a lawm em avang khan mi tang te hi chu min pel a, sum te hi chu nangmah nei vek rawh tiin Abrahama kha an ti ta nih chu. Marawh chu Abrahama chhanna hi a ropuiin ka hria. Ka la zai khat te pawh, pheikhawk chilhna pakhat te pawh i neih reng reng hi ka la lo vang a, ti tiin lei leh van neitu Pathian chungnung bera lamah chuan ka kut ka phar tawh a ni. Abrahama chu ka tih hausa ka lawm i ti dah ange. A lo ti ta a. Tia han ngaih mai chu lak a pawi em mi a, a ruk pawh ni lova. Tin, chutah pawh chuan a va chhan chhuak a, chutah a va chhan chhuah a, a dawn tur chu ni mai awm tak hi ni a. Amaherawh chu chutiang ang chu Abrahama rilru chu a ni lova. Tin, Abrahama tan pawh khan lawmthu sawina chauh kha a ni tawh. Dawn kha a ni a. Sodom khaw lal tan tih ngaihna a awm tawh lo va, a chan vek dawn a ni a. A mite leh a hausakna sum leh pai engkim mai kha a chan vek dawn a ni. Sodom khaw lal tan tih ngaihna reng reng a awm lo va, amaherawh chu Abrahama'n a va chhan chhuak ta kha a ni a, lawmthu sawina a mai kha a ni. Mahse Abrahama chhanna hi a ropui em mai. Vawinia hian Kan keini-ah chuan kan sorkar hnathawkah te, kan thil hna hrang hrang kan han thawh te hi ngun takin han en ta ila. A hei hi chu aw han tih mai, lak zung zung mai tur hi kan va ngah si em. Heng te han ngaihtuah tak hian Lalpa rawngbawltu emaw vawinia eirukna Zoramah hian a tam a tam kan tih mek lai hian tute nge eirutu ti ila kohhran mite kan ni lawih si a. Lalpa betute chawlhnia nihna pawimawh tak tak nei a, Lalpa biakina kal thina te kha kan ni a. Amaherawhchu eirukna hi a va hluarin a va tam an va ti si em? Kan bia, kan chanchinbu te hi chhiar ila sum kawng bo a sawi tur tam tak a awm ang. Amaherawhchu vawiin nia hian chung kan thil tih sual chuan Lalpa lamah hian thlarau min chawmtu kan nei ta lo va, Lalpa lamah thlarauva min pawltu in min hlat tial tial ta mai. Lalpa laka kan rinawm loh rah chuan chhiatna ah min thlen ta a. Lalpa laka kan tawrhna te lah hi Lalpa laka kan tawrhna kan ti ngam ta meuh lo te hian lung hi a ti chhe hle in ka hria a. Lalpa malsawmna kan kan han hausa thut mai te, kan han ropui thut mai te hian Lalpa ropuina Lalpa malsawmna kan ti a, mahse ka rilru a thil lo awm ve thung chu Lalpa malsawmna ah chuan midang an dam a, midang ten hlimna an chang a, midang te hian lawmna an chang turah hian ka ngai fo thin. Nimahsela vawiin nia hian Lalpa malsawmna dawng chang inti te chhungkua ah ruihna leh Hurna ten hmun an lo chang tam ta zawk tlat mai te han ngaihtuah hi chuan Lalpa malsawmna kan tih zawng zawng hi Lalpa malsawmna a ni angem aw tih hi in en let a van tha em. Thih thlengin rinawmin lo awm rawh tichuan nunna lal lukhum ka peng che Pathian thu hian a ti a ni. A dawt leh ah chuan Daniela te nun atang hian han en teh ang. Daniela te hian sa an ei duh lo a ni ngawt lo va. Nimahsela, Daniela te hian inthawina sa kha milem biakna atana an inthawina sa a kha an ei duh lo mai kha a lo ni a. Lalwain te tha mi zu tha te a an chawm an tum pawh khan zu han in duh tlat lo va mawle. Vawinia hian kan ramah zu fak tu kan pung ta hle mai a. Lehlam zawnga ka ngaihtuah chuan heng te hian zu hi fak a ngaih phawt chuan a tha lo a ni tih hi a chiang hle in ka hria a. He Daniela te hian tumahin an hmu dawn lo, tumahin an hmu phak lo, lalin chhungah an awm a, khung hran tlatin an awm a ni. Chung mite chuan Lalpa hmaah Zuno an dawm lo mai hi a lo ni. Vawinia hian sawi pakhat awm theihna chu a ruk a ruk a zu in, a ruk a in thei, hmuh chuan in thei zel mai han tih te hian chanchin a va ti ngaihnawm lo thin tehlul em. He Daniela te thian ho erawh hi chuan Pathian thu kha an awi a, Pathian rilru an hria a ni ngei ang. Chutah chuan Lalpa an rinna atangin Lalpa duh loh sual kha an mausam ngam mai zawk kha a lo ni reng mai. Sal atana man Pathian pawh hre lo hnenah an awm a, tuma'n an hriain an dem lo vang, tumain an hmu phak lo. Mahse, ngawi renga a pe a hmu reng thintu Pathian lakah khan an rinawm mai zawka kha a lo ni reng mai. Chu ang chiah la ropui leh dura phaizawla thil thleng ropui hle kha a awm bawk a. Nebuchadnezzar-a chuan milim a san lam tawng sawmruk, a lai lam tawng ruk ngawt mai dura phaizawla an din tir a, mi zawng zawngin chu milim chu chibai buka kun tur kha a ni a. Sadraka te, Mesaka te, Abednego te hian an thinlung lem lo pawhin han buk ve mai sela lal thin urna kha kiang tur chu ni. An thinlung atanga kan ngaihtuah khan chutiang chuan ni ve ti mai ila aw han tih mai te a va awl dawn em. Mahse heng mite hian e lal thin urna hlau lovin chu mi milem Pathian hmaah ṭhingṭhita chibai buk ai chuan an ding tlang mai kha a ropui em em a. Vawinia hian thalai rual tam tak ten Setana te kan bia a, chu lo thil dang tam takah kan Pathian hi kan thlak nasa em. em mai a. Milem Pathian hmaah kan ṭhingṭhi nasa ta hle in ka hria. Vawinia hian ṭhalaite leh kohhrante hi kan harh a va hun tehlul em. Lalpa lakah rinawm ila, milem Pathian hmaah ṭhingṭhi ve lo ila, Lalpa tan chauh, Lalpa hmaah chauh hian i kun ila, i ṭhingṭhi ila, Lalpa ṭihna han nei teh reng ila, kan ram hi tun ai hian Lalpa Thlarau Thianghlim hnathawh zarah kan lawm anga, kan hlim anga, nuam kan ti tur hi a ni a. Heng mi rinawmte hi ni kan mamawh chu ni. Vawinia hian lal dang chibai hi kan buk nasa lutuk a, sum leh pai kan buk a, khawvel ropuina chibai kan buk a, keimahni nawmna thlak hlelhna avangin chung ang milem chibai te chu kan buk tam ta hle in ka hria. Kan buai fo, kan nun hi a ral ṭi a, kan nun a thla muang zo lo. Engvang nge Lalpa laka kan rinawm loh rah hi kan tel a nih hi. Chuvang chuan unautu, Pathian thu chuan heti hian a ti a, Thih thlengin rinawmin lo awm rawh, i thih thleng khan Lalpa tan lo ding nghet la, i nun kha Lalpa tan lo hlan la, i ngaihtuahna zawng zawng thlengin Krista hi lo ngaihtuah leh la. Chumi ah chuan sual lam kawnga ke pen lova Lalpa tana rinawm taka ke penin i thih ni thlengin rinawmin lo awm rawh. Tichuan nunna lal lukhum ka pe ang che, kan Pathian thu hian a ti a ni. Pathianin kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.